Indo mai loh chu. Kum 15 chhunga China leh India sipai inkara thihna hmasa ber a thleng leh ta. India, Pakistan leh China heng ram lian pathum ten an inchuh mek. Kashmir chungchanga buaina hian tawp intai a nei thei dawn tak tak lo nih hmel hle mai. Israel, Arab buaina ang tho khuan Kashmir buaina hian tawp tih ni a nei thei dawn lo ve. Nimin lamah khan Ladakh-a India-China ramri-ah ram pahnih sipai duty te an inbakkaih a nih hmel a. Silai an hmet pawh kem teh erawh chiang taka hriat a ni rih lo na a, an inkap ta ngei a nih hmel hle mai. India sipai officer telin pathum an thi a, China lam hi panga thiin 11 vel hliam an awm bawk niin report thenkhat chuan an tarlang a. NDTV in a tarlan dan chuan a tlem berah India sipai 20 vel chu an thi a, hetih lai hian Chinese sipai 43 vel chuan hliamna tak an tuar niin an tarlang a ni. India lamah hian Central Industrial Security Force pahnih An bo bawk nia hriat a ni. China ralthuam neih that tawh zia leh sipai ngah zia kan ngaithla ngun tawh hle a, chutih rualin India pawh khawvela ralthuam ngah leh nei tha ram paliin a ni phak ngat a ni tawh a. Kum 1972 kum khan India sipai singkhat sang hnih emaw lek hi China sipai division riat sing riat in an rawn nawr thut mai a, India hian a lo dang hneh lo nasa ngang mai. Sipai thi leh hliam leh man zawng zawng sangriat dawn lai an tling hial a, Chinese Army te hian an rawn tam hneh hrim hrim bawk a, lo dan thei chi zia zang an ni lo ve. Anni lam pawh hi an thihnem na ngiang mai. Tunah chuan India hi kum 1962 ang mai mai kha a ni tawh lo va, ralthuam tha pui pui a ngah em em tawh a, tanks, thlawhna, laipui lian leh rocket bakah nuclear ralthuam thlengin a kawl tawh a ni. UNO Security Council-ah pawh permanent member veto nei thei nih tuma bei mek a ni a, indo lawngah phei chuan China ai mahin a duhawm tawh hial ang. Khawvela democracy ram lian ber India-ah hian mihring tlu leh ding awn khat leh maktaduai 300 vel an cheng mek a, sipai tanglai inralring reng thei hi nuai 13 vel an awm mek a ni. Communist ram lian ber China-ah hian mihring tlu leh ding awn khat leh maktaduai 400 zet zawt an awm bawk a. Sipai inralring reng mai, nuai 20 an nei nia ngaih a ni. Heng an sipai rual te hi a chhuan pawn chhuang ngang mai. Kum 1954 ah khan India Prime Minister Nehru kha Beijing lamah a lo han zin chho tawh a, Comrade Mao Zedong nen khun khan takin an inbia a. Nehru policy, thenawm ramte nena inrem taka awm pawh hlawhtling chho hle dawna an hriat laiin, Kum riat lek a han liam a, an rawn kap ta phut mai a ni. Ni kum 2019 October thla mai khan Xi Jinping hi Chennai lamah a rawn thlawk lut ve thung a, Pu Modi nen hian eng chiah nge an sawi hriat ni lo mah se inremna eng emaw chu an nei awm e. Sawi fo tawh angin tunlai hian China ram hi a talbuai ve nasa ngang mai a, America nen trade war an nei mek a, a kum tin sum lak luh a kiam hawk hawk a. A ram chhung industrial khawpui lian Wuhan atang ngei hripui lo chhuak bawk si. An tual chhung politics ah Xi Jinping chu dam chhung president atan an lo nem nghet laklawh tawh bawk si nen amah duh khawp lohna lian ve tawlh tawlh tawh tih lah ral hriat theih tak hian a awm tawh bawk a. Hripui vanga khawvel mit fukna ber a han ni leh ta zel nen khian khawvel leh tual chhung mipuite rilru lak pen nan lei do neih hrim hrim khi a mamawh tak zet a ni. Heng hi dictator ramah chuan a tul fo reng a. Mahse, India nen hian lo inkhuai nuai pawh ni se, kum 1962 ang mai mai kha chu India hi a ni tawh dawn lo a ni. Khawthlang lamah khuan nuclear ralthuam nei ram ve tho Pakistan an awm bawk a, India nen chuan ui leh kelthlum pawlh chu nep tak an ni. Khawi hmunah pawh inbakkaih chawt duh khawp a, inchhangkham tawn an ni a. Anni hian sipai nuai ruk zet zawt an nei a, ralthuam lamah hian India chu ter pha lo hle mah se, atom bomb an kawl ve khiau mai a, chu bakah an ralthuam te hi America kut chhuak an ni hlawm a, nuthuri zuama han zuam ngawt chi chu an ni aw kawng lo mai le. China leh India hi khawi nghal nghalpui ni ta se, Pakistan hi chu khawi van rial tluk vel a ni ang. India nen hian thih ngam lupuiin vawi li an inkap tawh a, An la tlawm zel rih a, indo tak tak hi chhuak leh ta se, tlawm mualpho leh ai chuan tiin atom bomb an rawn vawrh lut mai ang tih chu hlauhawm vet vet tak a ni. Anni hi North Korea ai pawhin an hlauhawm zawk daih tih hriat a tha. Muslim ram pawisak nei lo zinga chhiar tel an ni ta tlat mai si a. Mahse indona hi tute tan pawh hlawkna ni lovin hlauhna mai a nih zia hrechiangtute vek an ni a, AK-47 mu pakhat pawh cheng 30 leh tank kahna bomb mit nei pakhat pawh cheng nuaihsawm man a nih tawh hi chuan indo ai chuan inrem mai zel hi a hlawk hle zawk a ni. Kashmir chanchin tlem han tarlang leh lawk ila, India map hi an en vang vang la, hmar tawpah hian mihring lu sam bawrh chhawr deuh ni awm takin Jammu and Kashmir an tih fo chu i hmu ang. He Jammu and Kashmir hi India ram vek emaw ti suh, politics mai mai a ni e. A hmar thlang lam Azad Kashmir hi Pakistan in a vaiin kan ta tur a ni na a, hei hi kan lo awp lai lawk a nih hi tia lungawi lo zet chunga a thunun a ni a, hmarchhak lam Aksai Chin, Transkarakoram kha China in helai hi chu ka ta tur tia keipui sa hauh tlat a ni bawk a. Phelh phawka chanve aia zim, chhim lam, Jammu and Kashmir leh Ladakh phai ruam ho hi India sorkarin kan thu lova helai rawn dai lut chu inthal thak a ni mai tia humhalh lai chu a ni. Kashmir hi AD 500 chho vel kha chuan Hindu ho hmunpui a la ni a. A hnuah Buddhist sakhua lo lian ve leh a. AD 1200 velah hi chuan Islam ho hian an hneh tawh awm e. Kum 3339 ah Shah Mir chu Muslim lal hmasa ber a rawn ni a. Kum 1986 atanga 1751 thleng hian Mughal ho khan an awp leh a. Kum 1819 ah chuan Ranjit Singh a hruai Punjab sipai rual chuan neih vek tumin an run ta mup mup mai a. Mahse kum 1946 ah Punjab ho chu hneh an ni ta hlauh mai a ni. Chutia hneh an nih chuan Hindu pachal Gulab Singh chu Lal Maharaja a rawn ni leh ta a. India Independent dawn khan Pu Gandhi duhthusamah chuan Muslim leh Hindu inkawp a ram zau leh ropui tak din kha a mitthla a. Mahse Muslim hruaitu Mohammed Ali Jinnah khan Mosolman ho chuan sorkar hran an siam ngei tur ni khan a hria a. Khawchhak lam East Bengal leh khawthlang lam ram zau takah chuan Punjab, Sindh, Balochistan hming la kawpin Pakistan tiin sorkar an din ta a ni. India chu Hindu lal ram za tam tak chuan i he lovin an zawm nghal a. Kashmir hi chu India emaw Pakistan emaw a duh zawk zawm thei tura duhthlanna pek an ni. Pakistan leh India hruaitu hmasa te khan Kashmir chuan khawi zawk nge zawm dawn tih phu dep dep chungin an lo thlir khiau mai a. Jammu and Kashmir hi Muslim ram ni mah se, hetih laia an lal Maharaja Hari Singh hi Hindu kulhmuk lutuk mai a lo ni a, India zawm a thlang ta tlat mai a ni. Hei hi Pakistan chuan a thik hle mai a, mipui duhdan lak a ni tur a ni a ti tlat a. Jammu and Kashmir chu Pakistan lama behtir a nih theih nan tharum hmanga beitu hel pawl a din nghal a. World War Two lai khan Kashmir atang hian British sipaia lut 70,000 sanga zet an awm a, Muslim deuh vek an ni. Indopui pahnihna a lo tawp khan heng sipai bang tam zawk te chuan Allah leh Kashmir tan tiin India sipai an kap nghal a. Pakistan chuan a rukin ralthuam tam tak a thawn lut bakah Pakistan volunteer nuai telin a rukin an pui nghal bawk a. Muslim mi ni lo reng reng leh India lam tang sipai leh police te chu Hnawh chhuah vek tumin an bei zui ta a, mihring an insuat tawn ta hem hem mai a ni. Maharaja Hari Singh chuan India sorkar puihna a dil ve thung a, India sipai rual te chu phur takin an lut ta mup mup mai a, remchang lai apiangah an inkap tawn ta siah siah mai a, Pakistan ho puih lam chu zawi zawiin an tlawm ta a ni. A hnu zelah vawi tam tak an inbei zui nghal a, buaina neuh neuh phei chu sawisên chi pawh a ni lo. Heti a nih tawhnak a laia kum 1971 pakhatah khan East Pakistan hruaitu Mujibur Rahman-a chuan independent a puang ta phut mai a, West Pakistan atangin sipai tha bik commando nuai tel an rawn lut chho a, heng sipai ho lo lut tur hi lawng chawlh hmunah Bengali mipuiten an lo dang tlat mai a, lawng chawlh hmunah te rail station-ah te chuan an pungkhawm luih luih mai a ni. West Pakistan atang chuan Engti kawng pawha lut ngei ngei turin thupek a lo thleng ta a, chung Pakistan sipai lo luhna daltu mipui pungkhawm te chu Pakistan commando te chuan tharum hmangin an han tawn tlang ta teh reng a, a rapthlak nge nge ber awm e. Rifle leh pawk rang silai chi hrang hrang, heavy machine gun te nen meuh an han pawng kah ta tak tak mai a, indopui hnu lama mihring inthahna rapthlak ber a tling hialin an sawi. Bangladesh volunteer pui turin. India sipai nuai tel an lut ve nghal a, inbei nasa riap riap tak an ni. Indo nasat lai phei chuan US lawng rual Seven Fleet pawh a rawn hnai hle niin an sawi. A tawpah Pakistan a tlawm leh ta a, Bangladesh ram thar a piang ta bawk a ni. Kum 1972 ah khan Kashmir chungchangah tunlaia LOC an tih fo Simla Agreement ah ziak a lo ni ta a, Pakistan tan chuan na ngei ngawih tak a ni. India chuan a chan lamah chuan sipai hmun lian tak tak dahin a awp hmuk mai a, chung chu Pakistan puih Kashmir zalenna sualtu pawl chuan thir hling nei nena hung tlat leh uluk lutuka India sipai ten an ven chu rawn kan ruin pawi an rawn khawih thin a ni. Kum 1999 ah phei kha chuan an rawn lut ru mai pawh a ni lo, an lo inkulh nasa hle a, Kargil, Sanjak, Batalik Tiger Hill leh hmun tam takah bunker tha elkhen siamin ṭanhmun an lo khawh a, India sorkar pui meuh pawh a buai map map hle a ni. A pawimawh lai ber Mascom leh Dras phai ruam kawngpuia India sipai che vel thlir theihna Tiger Hill lak let leh te kha Hau tak ngat ngat tak a ni. India thlawhna Mirage 2000 rual khat chuan bomb lian pui puiin an han den rawn nghek nghek mai a, Tiger Hill hi an lak ngat chuan Pakistan tan pawh tan ngaihna awm tawh lo ang. A hnuah Mirage 2000 rual vek hian guided missile bomb hmangin kilometer hnih lek lek atangin an han bomb leh ta chur chur mai a, a tawpah India sipai 2000 rualin an han luhchilh tak tak mai chu Pui riap riap tak a ni. Pakistan pawhin indo thlawhna rawn tir mai dawna an hriat avangin MiG 29 rual khat pawh an chhawp hnai ta. Mahse nasa fe a darkar riat zet an inkah nghek nghek hnu chuan India sipai 22 zet te nunna thisen chu vur zingah luang sen ngei nguai tawh. Hliam pawh 200 zet an awm ta. Pakistan puih Kashmir zalenna sual pawl pawh 400 zet chu tho leh tur awm miah lo hian an thi kawi zek zuk a. 700 chuang hlimpui tura an rum chuah chuah hnu tawh bawkah an tlawm leh ta nge nge a. Tiger Hill bunker rinawm lutuk Pakistan puihna a siamah chuan India flag an lo zar leh thei ta a ni. Hei hi Tiger Hill beihna ngawt a ni a, hmun dang Kargil, Tololing Marpola leh hmun dangah pawh nasa lutukin a inkhawi nuai bawk tih hre tel ta ila. Pakistan chu a tlawm leh ta a ni. Engtikah mah he buaina hian tawp ni a nei ngai lovang. Hman deuh khan Jem hel ho chuan India sipai tam tak silai leh bomb hmangin an rawn that leh tawh a. Heng buaina te hi tih tawp a nih theih beiseiin Kashmir Special Status, Semi-Independent chu tih tawp a lo ni ta a. He India danpui Article 370 ang hi chuan Kashmir hian Foreign Affairs, Defence leh Communication bak Thuneihna pumhlum an nei a ni. Dan thar Article 35 A na an hmang thung dawn a. He danah hian Kashmir te chu an inhung bing thung dawn a. Kashmir khua leh tui dik tak chauh sorkar hna leh hamthatna hrang hrangah an invoh bik dawn a ni. Mahse Kashmir chu state puitling a nihna hlihsak a ni ta rih a. Union Territory pahnih Jammu and Kashmir leh Ladakh tiin UT pahniha then a ni a, J&K hian Legislature, mla, an la thlang thei dawn a, Governor leh Chief Minister in thuneihna an insem ang. Ladakh erawh chu Central hnuaiah awmin Lieutenant Governor in a awp ang. President rules angin a reng reng thuah India hian chhuahsanin Independent pawh pe teh reng se, Pakistan leh China hian engtin nge thuthlukna an siam ve chuan ang le? An buai tho dawn a ni. Helai ram hi a buai zel dawn a, a buai reng mai dawn a ni, Middle East ang tho hian. Aw le ka video te en a milo thil sak thin tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, tin ka video hi milo like emaw share sak turin ka ngen che a, chuan ka channel hi ilo la subscribe ve lo nih chuan a hnuaia subscribe button khu milo hmeh sak ve dawn nia, chumi zawh a sir chiah a notification bell kha i hmet leh keuh ang a, chuan ka video thar apiang te hmaih lovin ilo en thin dawn nia, ka lawm e.